chị bảy lê chị bảy ole kan video mình lo thlir sak thin tu te in zawai in Christmas le kum thar chi bai vek ule voin chu thin tlang nun lo dawin video kan siam do na voin hi date ni som ni pasari December 2024 ani ya birthday ani poka chumi pual chuan thian havin samretana thil kan pe do na kum danga kan lo ti thin dan tho ani ya channel te kan lo siam taka chuan cover rem chang ema kan lo cover ve do na min lo thlir sak ve theuh turin kanin nge ne ti chuan hei chingchi da ya hianin petrol pump te kan nei ve to a khua dan hian atang kai em em a ti chuan a thoka te hi an fela biak hi an nok em em thin bawk ani an lo dot ve theuh thin don ni hei hi kan thin pa som zela ani ya aizo lampang tawin an kal ve bawk a ole dikhan kan ka then om ma saber bu kangkon kan thleng phaya bu kangkon hi chingchi ble aizo in karan chuan khote pol takti la kan soi sual lo mai the amero chuan khuwa hi an teima ti siata an kutna thok lampang hi an khoina sa balhla ti te bok nu te ti te hi an kol reng thina an khuwa hi hemi atia lang chin deuh rong hi deuh mai a tam lutuk lawa ama se anin lung rual em em ani ole ti chuan helai ya hianin tui khur nuam deuh mai lo oma tui khur siam dan hi thakop mai hei tengki lian deuh an siama ti chuan tep panin siam le a ti chuan hei hianin an siam le a tui khur siam dan hi thaka ti ema kan lom ti lang ve le lok ani ye ole ti chuan khum tung kan thleng phaya khum tung hi chu kan hriat la dan bena chuan balhla hian nei tui thei em a hei tuna po balhla in khai fura khotai matak chu an ni ve hrim hrim a balhla huan hi nei zau thei em em a an balhla po tuia an khuwa po hi nuam em em a hei kongpui te po thatawa an biak in te po amoya ole ti chuan phul mawi kan thleng phei le a phul mawi hi an ngai sanom em em a chahum hal ti le ramngaw hum hal ti a hianin an hroi tu te hi man na sa em em a ti chuan an khuwa hi wai mem bar hi za som luk vel ni in ka hria su lo chuanin khuwa hi lian na tuk bik lawa ma se an tang ruala an hroi tu te an chak ti a hriata nung chahum hal le ramngaw hum hala hianin an tang rual em em a an khuwa po hi an tlan pel te po hi an nuam thin em em ani ma se thui lutuk ani lova ole tikhanin tlungvel kan thleng phaya tlungvel hi pi pute sul nu tam em em a zang ka kip ti te puk nuam ti te laseri te u naw le thangzai te u naw bakvom puk ti te oma an khuwa hi kalaman hla em em a fang tur tam em em a ma se kan fang man chi lawa je hian a highway a tun kan plan tlang top ri don ani nakina kan la fang don ani an khuwa hi ole ti chuan darlong kan thleng phei le a darlong hi mizoram tlang ram ma chuanin kongpui zol thui ber tila kan soi sual lo mai te hei an tlan phei chinanga a zol thui phei zia chu zol thui phei takani an khuwa hi in hmun hi arem lo ve hlom khopa ten kongpui phei zai zai top hian oma mun dang pen le ha om vak lawa an tlan chak vak po hi ngam om lo thina no pang hin tam ve the khopa an khuwa hianin ma se tlangwa lai te ni boka han tlang muang top hi chu har sa ve thina atlem chun kan speed kan lo up ve thina ni an khuwa hi ngil thui em awang hianin tlan hi nuama an khuwa no pang an lu le pa te po hin lo film khur ve do te po hi ngai thinang no pang hi an tam ve bok si ya cha ha kan thian te po hi hei tlan mong tur kan ti anin zoom zo lo deuh nge ni miron lepel fuwa mai
ole hei helai waiting seat ti don nge ni hei eng turan sak nge du ka shelawa jin mi tan chuanin han chol e arem chang em thina ama ero chu asanga an la om ve rawa an lon don china he an chunga lon phei chuan sang tha takhin in ngot mai ni lu te po hei mei dona a nging lui lui theile ngala chan ka tan chon lon ve ngot che bo ni lo ti ai mi dang ho pon lo oma heta changa lang thei solom pang kong pui so champhai road ania ni champhai lampang ania ti chuan he lampang hi kan pan lampang turai zo lampang ania asang ju kan en thlanga an lang te ro me ni opi te ho po kli ta heu le ngala anuam du lo khop mai nging che do phe chunin anging na sa thei khopa ma se lon vacuum prim ka cha ka gan lon vacuum sim ni e ole di chon ting sul thia kan thleng phaya thing sul thlia po hi kho tei ma tak ti an siata bazar alun thaya ti chuan restaurant an nei asa em boka an thil siama tuia aizol kan kal ho te hianin thingpui dora ten bazar te hian tam zo khe kan bazar ho thina an thil siam te po tui thei em a lai hian bazar vel ania ding lampanga hian restaurant tui tak tak ingan thil tui tak tak an siam thina cholaman hla thin em ani thil ai pa hianin bazar hi rem thin em awang hianin chingchip lampang sumo hi chu kan chol ho thina ti chuan tlang nuam kan lut le dona tuna kan hmu hi tlang nuam ania ka hriat chu lo chuanin Mizoram a khuwa chun in nei mawi ber khuwa nin ka hria hei an in hi en pheula thing tak hi om lo re re khuwa hi fresh a tlan hi an nuam a kung pia tha boka in an nei mawi bawk hria kin nge mon ti bik ni an in hi nei thlom phop main khuwa hin a tur po hian design hi mu mal taka design hi tlang pui hloma ole di chuan ceiling kan lut phaya ceiling hi chu kan hret fur le zual hlomanga champhai nen aizol nen a in pawna tak ani wang hian a lun em a ani po hi thingpui dawr lampang hi siam na sa a an collocation in a zira wang hianin an lak em a chuan ceiling ah hianin kan bazar dawna kan thil pek tur vel le tiang vel neuh neuh kha kan hma mi tlan hi RC a ania manin hma hian hma hruaia keinin scan na kan tlan a duain kan phone te a quality a thawak lawa a camera te po a hmu nuam vak lo mai theia min lo thiam hram hram turin kanin nge na ti chuan tan kan ding khawm anga han bazar lok dawn ani ole a paisa in pek tlong aya tin envelope te kan leia tlema alang za om ve deuh nan tin ole ti chuanin pei ka ti deuh mai chu hemi kan kalna tur samaritan hi highway an lei hianin a hel tak deuh wang hian tam tak hi chu thil pek pe mai thin kha an tlan tlang mai kha a ol thin to donin ka hria tu chu pei ka ti mai ma se zu hlalowa thil pek pe du tan hlim thim chuan chu kal lok mai kha a rem chang em thawani a chunga lum phal chuanin suit ni kan semanga an phal len lo chuanin kan ka top down ni kule oh
จะไปเลยเอาปิดชื่อคาเปโร่ให้ Mas si pai.ชื่อคาเปโร่ไม่เล่าก่อนเลยแบบนี้อ๋อส่วน Sebenarnya rapi. Saya masuk ke bom di lekan. Dayang, pakai tuh hal sebero. Xuân không phải làm tôi làm tệ cả đâu, không là bảo nghề, không là làm tệ cả đâu. Tôi làm tệ cả đâu, suýt nha. À đây là Xuân cần lấy mấy đó đâu? Cần lấy về lấy mấy hàng đây là Xuân. Có cách thì có lần lấy mỏ. Tóc khăn thì mấy những sản phẩm cái này nè. Xem dễ này. Chị vậy đấy. Chị vậy. Đấy, suy. Cái lệ ăn phải được bao lâu? Oleh tikhanin kan ti tur kan zo fel to khata ai than khat panan lo pe ve do na an mun dom em a ti chunin thil lo pui do ka ti pakhat chu he kan then ho jing a hianin kan paisa kan nei fa sima kal kan di lo je chu tin kan pe zawa paisa phuk te kan in di le ha lop lop a asa arau pin ya la sui le a nấu được không? Nấu được. Oh iya. Ini berat. Oh. Dâu đình quy mày khá. Nó không phải nấu giọng không? Nó vẫn xin được nữa đấy mà. Đây cả. Cậu hả? Vai cải cậu. Ha, kopi. Hale. Không phải đấy. Vẫn tùy về. Em tốt. KTM. Cắn đầu xuôi để mấy hàng sao? MT 1 V2. Này, tất cả rồi. Lo. Ngó đó. Ăn xuống chứ có.
ช่วยต้าโอ้ อะไรเฮ้ยเล่นแฟงtuy đón về Nó chụp cái lại ngay được. internet anh đón vô anh internet này đón Macam birthday kuali sama terang kala aku dah kalau tidak nangin contohnya kian birthday kuali jadi cowok ini kombon ni ada seni lah cowok ini kombon ni betul tak anh tuyên nghe bố sudah masih sah chỗ này gì bố tidak ini kan teh afternoon hay bày mở